useful kan ti chuan tangkai ti in handa tai la use ti chu mang useful mang tangkai ti pon da tai la a hriat thiam thei ome example pe in sei fia don te ang ini tin nuna i man tangkai ber chu enge ti in so ti la tu mei po hianin ka phone kan ti nge ome chu wang chuan my phone is very useful ka phone hi atangkai lutuk atangkai em kan ti thei ani chu tiang chi chuan pani na hian i phone a chun WhatsApp te IG te Facebook te i khoi thrin ani chu ta chun internet hi apoi mo ema chuan internet is the most useful in this world mo he khovela hian internet hi atangkai ber ti in ida le thei ani chuan useful chu tangkai mang tangkai ti na ani useless kan ti chuan useful opposite chi kha ani use ti atanga local box ani useless man tlak lo tangkai lo mo use mang useless man tlak lo tangkai lo ti in da le teang example in peila then kat formula te an thil siam te chu man tlak lo tak te om thrin ani this formula is useless mo kha formula kha aman tlak lo ti na ni chuan mihringa te po unawa te thian te ale he kovela te po man tlak lo tak chung ko chhor tlak lo tak an omani lala is a useless person as is a glumber mo lala chu playing card deng thrin ania mitangkai lo tak ani a chung ko tan po chen fa kom lo tak ani ti na ani useless ti chu mi man tlak lo soina ani chu hei hi han en le teng shameful za tha ka za puyom ti in mi zo tong in handa tai la shameful shame zak mo khatiang anga tanga local shameful shame atanga local ani za tha ka za puyom chuan example in pele teng ngai zong in ya ngai zong nei rual ini chuan kumi tling chho ve tran ti na ni chuan i ngai zong ten en chuan in thena hitap ta luam meya i thian pa chuan amo inu te chuan i thian tha ten mo stop crying is very shameful mo a za thak lu tuk trap to su ngai zong thena wangin an trap pur ngai lo ti na khani ta shameful aman the ni chuan mi hring nun pa ngaya chuan en tian an thil ruk mang te hi thil za thak takani chuan John is a shameful person cause he has stolen something John hi mi za puyom takani mi thilaru ti khan i mang le the ani chuan shameful kan ti chuan za thak za puyom mo tiang khan aman the ani shameless en leng shameless kan ti chuan shame atanga local tho shameless zak thelo mo mi zak thelo tak he khovelan oma he tiang ang za na shelo mo chimom tak soina hi ania shameless chu example in peteang take care your child properly otherwise they'll become a shameless person mo ifa te en kol tharo ani lo chuan mi zak thelo taka an lo chuak mayang mi zak thelo takin an ron thang lian mayang Tinani, would you like to become a shameless person? Mo, mizak thelo tak ni tura thanlen idu emni. Tina ani, shameless ti chu zak thelo tina ani. Necessary kan ti chun poimo trul ngai ka tiang chi soina kha. Ania entianan mihring nuna thil poimo le trul ang chi tam tak kan nei thina ni. Example in peteang this pen is necessary to write a letter. Mo letter le khazianan he pen hi atul angai mo he pen hi apoimo tina ani thili leilo ileidona sha te amo entianan purun sen hi angaem tina apoimo em atulem tina te po is it necessary onions is necessary tiang si te po ka aman thei ani necessary kan ti chuan poimo trul ngai soina ani hei hi en leila unnecessary
unnecessary kan ti chuan necessary opposite chia poimo lo tul lo ngai lo tinang chi khani chuan example in pele tiang there's no point to stock unnecessary things mo thil poimo lo tul lo tangkai lo ngai lo da thathi om sia om lo mo da thlang ke da reng om sia om lo no unnecessary things you have to throw mo ipai angai khatiang kha chuan unnecessary ti chu poimo lo tul lo ngai lo tangkai lo seina ani chu chiang tura ngayang ole tentatively hei hi in en le tiang tentatively kan ti chuan ruam man chin duang chin mo lakan farm lo thil la chian lo plan nei chin ang chi te mo tum chin ang soina kha ani entirnan ticket te ebook du ta monday a te khan amo engnia po khan ticket lo book turin I thian te kha iti du ta ani ma se kha kha ilakan farm lo ani chutiang anga chuan I thian pa chuan lo call sin tentatively I'll book a ticket for you on Monday mo if any changes you can call me anytime mo Monday a I ticket tur chu kalo book chin phota I thak le du ani chuan engti khuna po min lo call the nia ti in aron bia cheni tentatively ti chu lakan farm lo mo la ti danglam thei soina ani chu chiang tu ranga yang regret kan ti chuan in chhir poiti ti na nia he word chi chu alar khop mai in ngai zong te tiang huna te hian an mangna sa thin hle mai chuan example pe in sei fia don chin teang pull yourself together there's no point to regret mo in ti pachang ram ro in chirin om sia om to lo in chirin om sia om lo ve ti na ni thil ilo ti poi to a khami in dom kun khan om sia om lo regret khan om sia om lo mo chu ti chuan regret kan ti chu in chir poi ti soina ani chu sacrifice in lan in pumpek tina ania sacrifice kan ti chuan hei mihring te in pumpek thinlung zong zong a thil ti mo tiang seina kha ani ngai zong te a po in pumpeka entirnan ihna a te po mo kha tiang anga ril ru zong zong a tho na in pumpek na seina kha ani heta hian entirna pe in da chiang don teang you have sacrificed yourself otherwise you won't reach your goal mo in pumpek angai ani lo chuan itumram I thleng thei lawang itunram I thleng ngai don lo in pumpek phot angai lei lai pon in pumpek angai I lekha I zir pon I pass nan in pumpek angai chumi lo chuan result tha I mulawang mo sacrifice kan ti chuan in pumpek na ti in daila sacrifice chu chiang tur angai ang o ole hato beratan chuan hei hi in da lang lela fashi hi alar khop mai phun chiar ti kher thin chia soina ani entinan phaya te mo na thokin ni oma client te in lo neya entinan therapist te lo nia client thin che deu te kha I lo nei the ni client phun chiar tak khatiang soina khan fashi te hian mang thin entinan I client chu phun chiar hle a adu hote te I thil ti kha complain sel mea chuan alo chuak ta ti hian I soitani that client was very fussy mo kha client kha a thin chelutuk ti in I soi thayani fussy kan ti chuan thin chia mo why are you so fussy mo nga tinge I thin chiat em a tiang ang si te khan a soi thei ani fussy ti chu thin chia